Pathian tu thiang lim chiari ni lo ngai thlang u Leviticus bung som pani na tangin naw nei zo a mei chit then dan tur tin lalpan mosia bia Israel thla te hne na mei che nawa pa ya fa pa a thin chuan ni saria bollo anga mei che dan pa ngai hun la ya a bollo angin a bollo ang tin aniriat ni in naw te ser mor vun tan tur ani thisena wa thisena wanga in ya om cheu turani ai in then ni akim ma lo chuan thil thiang lim re re a khoi turani lova mun thiang lima po alu turani heklo mei che thin ero chuan mei chi dan pa ngai hun la ya a bol lo angin sarkar ni a bol lo ang tin thisena wanga in thianin ni somruk le ni rukala om cheu turani tin fapa emo fanu emo awanga a in then nani akim vele haral thilena biram no kum khat mi le swal thoi nan parvano emo thu ro emo in biak na puan in kongka in biak na puan in kongka bula puithiam hne na aron keng turani tin anin lalpa ma ala nanga in rem na asyam sakanga ti chuan athisin chhuana ata ati thiang lim Tisuan athisin chhuana ata ti thiang lim ani ang hei hi mipa emo meichia emo hring tu ta na dan ani tin anein beram no atlin lo chuan thu ro tuak khat emo parvano tuak khat emo keng turani pakhat chu haral thil hana pakhat chu swal thoi nan chu tiang chuan puithiamin in remna asia asyam sakanga ti chuan athiang hlim to ang ti in soi ro ti in bung som le pathum na vun nat na chi sang sang ti dan tur tin lalpan mosia le arona abia a mi ati savun avune mo akhire mo abole mo avuna phashi ni oma alan chuan puithiam aron hne na emo afapa puithiam te zinga tu emo ber hne na hruai turani tin puithiam chuan ti savuna thi chu alo enanga tin ashi omna laya mul chu alo vara ashi chu ti savun aya thuka alan chuan phashi ani a tin puithiam chuan ama chu alo enanga mi bollo ani apuang turani ati savuna bolde chu alo vara vun aya thuka alan lova ahmul chu avar lo chuan ashvei tu chu puithiam in ni sari khung thanga tin puithiam chuan ni sari ni chuan ama chu enanga tin ngai te ashi chu angai renga amua ashi chu try dar lo chuan puithiam chuan ni sari vek a khung sang leang ti chuan puithiam chuan ni sari ni chuan a en lenga tin ngai te ashi chu alo thima Shri chu avuna try dar lo chuan puithiam chuan athiang lim ti apuang turani khir mei ania apuan te suanga alo tiang limang amei ro chu athin na tura puithiam a in entir nuwa akhir chu avuna try dar zaw chuan puithiam a in entir le turani tin puithiam chuan alo enanga tin ngai te akhir chu avuna try dar chuan puithiam chuan a bol hlo ti apuang tur apuangang pharani pharshi mi in avon chuan puithiam hne na hruai turani tin puithiam in alo enanga tin ngai te avuna avara alo vun chua amula ti vara avung chu alon chuan pharbin vuna ti sa omani a puithiam in abol lo ti apuanga khong thran turani lo bol lo ani si a tin a phar chu avuna a try dar zawa a shveidu chu avun alu atanga a keler thlenga puithiam sha theichin pharin puithiam sha theichin pharin abom chuan puithiam chuan enanga tin ngai te pharin ati sa zong so abom chho to chuan shiveitu chu athiang lim ti apuang turani avar zo to a thiang lim to ni amei ro chu ati sa alo lon chuan alo bol lo ang puithiam chuan ati salong chu a enanga athiang lim puithiam chuan ati sa long chu a enanga
a bul hlaw ti a puang tur ani tin ti sa lawng chu a bul hlaw ani phar ani amai ro chu lawng chu alo dang lama alo var le chuan puithiam nen a kalanga tin puithiam in alo enanga tin ngai te a hri chu alo var chuan puithiam chuan rivei tu chu bul hlaw ti a puang tur ani a thianghlim to ani veitu chu a bul hlaw lo ti a puang tur ani a thianghlim to ani tin ti savun alo khawihlia alo dama khawihlia hmuna khawihli na hmuna alo var pon var sin dewa alo bulimo chuan puithiam en tir tur ani tin puithiam chuan alo enanga tin ngai te vun aia thuka alana a hmul chu alo var chuan puithiam in a bul hlaw ti a puang tur ani tin harshi ania khawihlia alo piang chhuak ani amai ro chu puithiam in alo ena mulvar a omlova vun aia thuk lova thim deuh chau ani chuan puithiam in ni sari a khung hranga tin vuna a try dar chuan puithiam in a bul hlaw ti a puang tur ani hri ani amai ro chu a bul var chu a awmna ngaia a awma a try dar lo chuan khawili ser mai ani puithiam in a thianghlim ti a puang tur ani tin ti savun a kana a kang lawng chu var sin deuh emaw var emaw a lo bol chuan puithiam in alo enanga tin ngai te a bul lai taka hmul chu a vara vun aia thuka alan chuan phar ani a kanga chuan alo piang chhuak kani ti chuan puithiam in a bul hlaw ti a puang tur ani phar hri ani amai ro chu puithiam in alo ena ngai te alo bula a hmul var a awmlova vun aia thuka thim deuh chau ani chuan puithiam in ni sari a khung hranga tin puithiam in ni sari nia chuan ama chu enanga vuna a try dar zau chuan puithiam in a bul hlaw ti a puang tur ani phar hri ani tin a bul chu awmna ngaia awm ringa vuna a try dar lova thim deuh chau ani chuan mei kan pawn mai ani puithiam in a thianghlim ti a puang tur ani kang ser mai ani si a tin hmeichhia emaw mipa emaw in alua emaw a khabea emaw hmullaia emaw hri a vei chuan puithiam in hri chu alo enanga tin ngai te vun aia thuka alana hmul eng sin tak alo awm chuan puithiam in a bul hlaw ti a puang tur ani pungpulia ania lu leh khabe hmul phar ani a tin puithiam in pungpulia hri alo ena vun aia thuk lova alana a hmul dum a awm lo chuan puithiam in pungpulia hri veitu chu ni sari a khung hrangang tin ani sari nia puithiam in hri chu enanga tin ngai te pungpulia chu a try dar lova hmul eng a awm lova pungpulia chu vun ai thuka a alan lo chuan me tur ani a pungpulia lai erawh chu me tur ani lo tin puithiam in pungpulia chu ni sari dang a khung hrang le anga tin ni sari ni chun puithiam in pungpulia chu a en leang tin ngai te pungpulia chu a vuna a dar lova vun aia thuka alan lo chuan puithiam in a thianghlim ti a puang tur ani tin a puan te a su anga lo thianghlim to ang amai ro chu pungpulia chu inthen fai nuwa vuna a try dar zau chuan puithiam in ama chu alo enanga tin ngai te pungpulia chu vuna a try dar chuan puithiam chuan hmul eng chu zona ngai kher lawanga a bul hlaw ani ama erawh chu pungpulia chu a ngai renga a hmuh a hmul dum a to chuan pungpulia chu a dam ani a thianghlim ani puithiam in a thianghlim ti a puang tur ani tin hmeichhia emaw mipa emaw a ti savuna bul var tak a awm chuan puithiam in a enanga tin ngai te a ti savuna bul chu a var thim deuh chau ani chuan bol mai ani a vuna lo piang ani a thianghlim ani mi a samatlak kol chuan lukol ani a ni mahsila a thianghlim ani a chhip samatlak kol chuan chalkol ani a ni mahsila a thianghlim ani amai ro chu lukola emaw chalkola emaw hrisen dewa var a awm chuan a lukol emaw a chalkol emaw a lo piang phar ani tichuan puithiam in alo enanga tin ngai te lukol emaw chalkol emaw hri lo pawng chhuak chu a sen var hiara ti savuna phar
anga alan chuan mi phar ani a bol hlo ani puithiam in a bol hlo ti puang nge tur ani a pharna chu alua ani phar shi ve chu a puante po thler ani anga asam te a thla anga a hmui chung lam atwa manga ka bol hlo e tin au tur ani pharin a bom chung chu bol hlo ani anga a bol hlo a ama in om sang turini a omna chu dai pon ani Shin kai the silfene mo samul silfene mo la zai sin silfene me po ta emo phiare mo la zai sin tak emo samule mo savun emo eng po savuna siam emo pharshi aoma chu shi chu silfena emo savuna emo ta emo phiara emo eng po savuna siama emo a hring deuh emo a sen deuh emo a lan chuan pharshi ani puithiam en tir tur ani tin puithiam en thi chu elo enanga shikaina chu ani sari a khung sangang tin ni sari ni nuwa shi chu enanga shi chu silfen ta emo phiara emo enga tan po an man savuna emo a try chuan shi chu phar nget tak chi ani a abul lo ani silfen chu o ta emo phiara emo samole mo la jai sin emo savuna siam chi re emo phar omna om to pho chu hal tur ani phar nge tak chi ani sia hal ngei tur ani tin puithiam in lo ena silfen ta emo phiar emo savuna siam chi re po shi chu try lo chuan shi omna chu puithiam in suk thu a pe anga ni sari dang khong sang leng tin shi omna suk nu chuan puithiam in elanga tin ngai te shrilandan le adlo shrilandan chu lo dang lam chuan shi chu trader lo ma sila athiang lim chuang lawa hi hal tur ani anget chi ani a chung lame mo pon lame mo a kol pon ni ro se tin puithiam in lo ena suk nuwa thim deuh chau ani chuan silfena ta sabune mo ta emo phiara ta emo chu potla anga tin thi chu silfen ta emo phiara emo savuna siama emo alalan cheu chuan alo chuak le ani a shiom na chui hal tur ani tin silfen ta emo phiar emo eng savuna siam chi re emo isuka shi na kyan san chuan suk le tur ani a ti chuan alo thiang hlim tong hi silfen samul emo la zai sin emo ta emo phiar emo savuna siam chi re te emo a phar shi om athiang hlim lo puan dan tur chu ani tin bung som le palina vun na dam then dan tur tin lalpa chuan mo sia abia hi phar in then nia ti dan tur ani ang puithiam ne na hruai tur ani a tin puithiam chu dai pona akal chuak anga tin puithiam chuan a enanga tin ngai te phar chu a phar na shi adam chuan puithiam chuan a in thian tur chu savanung thiang pahnih le sidar thing le lazai sin le usop ken sak turin thuwa peang tin puithiam chuan sava pakhat chu bel hlum bela lui tui chunga tal turin thuwa peanga savanung chu sidar thing te lazai sen te usop te nen chuan akinga lui tui chunga savatal thisena chuan a hnim vekanga tin phar na lagata in thian tura tin pharna lagata in tian tura chu voice ari a theanga athiang lim ti aponga tin savanung chu rama a chuang tin a in thian tura chuan a puan te su anga a in met kong vekanga a in bual tur ani ti chuan a lo thiang hlimang chumi zo a chuan riam huna kalanga ama ero chu a puan in pon lama ni sari om tur ani tin heti hi ani anga ani sari ni chuan a sam zong le kha be mul le a mit ko multe a met kong anga a hmul zong a met konga tin a puan te sunga a inbual tur ani ti chuan a lo thiang hlim tawng tin niriat ni chuan beram no a pa pahnih soisel bo le beram no anu pakhat soisel bo kumkhat mi le changphut thil lana tan changphut dip tak e pham hun sawma thena hun thum hriak a me le hriak long khat a keng tur ani lok khat a keng tur ani tin a thian te puithiam chuan
tin a thian tu pui thiam chuan in thian tur le chung thil chu in biak na puan in kong ka bula lalpa ma ada anga tin pui thiam chuan beram no pakhat chu hriak lok khat nen chuan ala anga bo chat thoi na na hla nanga lalpa ma a then thil lana tan a then tur ani tin swal thoi na le haral thil lan an tal thin na mun thiang le ma chuan beram no apa chu tal tur ani swal thoi na chu pui thiam pual ani anga bo chat thoi na po chu pui thiam pual ani si a thil thiang lim tak ani pui thiam chuan bo chat thoi na thi sen chu la anga in thian tur beng ding lam mora te akut ding lam zung puya te ake ding lam zung puya te hnoyang tin hriak lok khata mi chu pui thiam chuan la anga ama veilam kut pha chu a chung anga pui thiam chuan akut veilama hriaka chuan akut zung tang ding lam an hnim anga hriak chuan lalpa ma akut zung tangin voice a thiang tin akuta hriak la om zong zong chu in thian tura beng ding lam mora te akut ding lam zung pui te ke ding lam zung pui te a bo chiat thoi na thi sen chunga chuan an hnoyang pui thiam chuan akuta hriak la om zong zong in thian tura lu an hnoyanga tin pui thiam chuan lalpa ma a in rem na siam sak tur ani tin pui thiam chuan swal thoi na chu hla na nga thiang hlim lo na awanga in thian tura chu in rem na siam sakang tin chu mi zo a chuan haral thil lan chu atalang tin pui thiam chuan haral thil lan le changphut thil lan chu mai cha ma chuan a hla na nga pui thiam chuan in rem na siam saka ti chuan a lo thiang hlim tu ang tin mi re thei ani a chu tiang chu a tlin lo chuan beram no apa pakhat bo chat thoi na in rem na siam sak na then tur le changphut thil lan ata na changphut dip tak e fam hun soma thena mun khat hriak chawpol hriak lok khat nen a kenganga tin thu ro tu a khat emo parvano tu a khat emo anei thei zok a piang pakhat chu swal thoi na pakhat chu haral thil lan a ani ang niriat ni a in then nan pui thiam ne na in biak na puan in kong ka bula lalpa ma aron keng tur ani ti chuan pui thiam in bo chat thoi na beram no le hriak lok khat chu la anga tin then thil lana lalpa ma a chuan pui thiam chuan a thena tin pui thiam tin bo chat thoi na beram no chu talanga pui thiam chuan bo chat thoi na ti sen chu la anga in thian tura beng ding lam mora emo a ding lam zung puya te ake ding lam zung puya te hnoyang tin pui thiam chuan hriak chu ma kut pha veilam a bunanga tin pui thiam chuan akut veilama hriak then khat chu a ding akut ding lamin lalpa ma a voice a ri a thiang tin pui thiam chuan akuta hriak chuan in thian tura beng ding lam mor te akut ding lam zung pui te ake ding lam zung pui te a bo chat thoi na ti sen chung taka te chuan a hnoyang pui thiam kuta hriak la om zong zong te chuan lalpa ma in rem na siam sak turin in thian tura lu chu a thi tur ani tin thu ro emo parvano emo anei thei zok a pianga pakhat chu a hla nanga anei thei zok a piang swal thoi nan pakhat haral thil lana pakhat chakphut thil lan net chutiang chuan pui thiam chuan in thian tura chu lalpa ma a in rem na siam sakang hei hi phar hri vei in ten na dan ang tling lo te ta na dan ani ti in chunga phar hri tin lalpan mo sia le arona be a lua tura ka pek cheu kanan ram in lu huna in lua tur ram khoi in na po phar hri ka da chuan chum in nei tu chuan he ina hian hri ni om tak a omin ka hria ti in pui thiam a hril tur ani tin pui thiam chuan hri en tura a luh hma chuan in chunga thil om zong zong chu bol lo a chan lo nan in chu ti ruah turin pui thiam chuan thu a penga chumi zo chuan pui thiam chu in en tur chuan a lutang tin hri chu a enanga tin ngai te hri chuan
a hring lam deuh emaw a sen lam deuh emaw a bang a ei khuar tawh a bang aia phaia a lan chuan puithiam chu in a ta kawngka a chhuak anga in chu ni sarih a kharang tin ni sarih ni a puithiam chuan a ve en leh anga tin ngai te hri chu banga a lo trai chuan hriawmna lung chu lak chhuah a dai pawnah hmun bawlhhlawh a paih turin puithiam chuan thu a pe ang tin in chhung lam chu a zia vel tir anga tin lung charna an zia khawh chu dai pawnah hmun thianghlimah an chhung ang tin lungdang an la anga chung lung hmunah te chuan an dang tin lung charna dang an la anga in chu a belang tin lunga lak chhuah chu in chu alo a zia a bel zawh hnu a hri chu ina alo chhuah leh chuan puithiam chu a valut anga a va en leh ang tin ngai te hri chu ina lo trai chuan chu ina phar chu a nghet chi ani in chu a bawlhhlawh ani in chu a thiat anga a lung te a thing te lung charna zawng zawng te pawh tin dai pawnah chuan bawlhhlawh a thiar chhuak ang tu pawh chu in khar chhunga lut reng reng chu tlai lam thlengin an bawlhhlawh bawk ang tin tu pawh chu mihna mu a piang te chuan an puan te an su anga tin tu pawh chu ina chu ei a piang te chuan an puan te an su tur ani tin puithiam chu a luh a a han en vela in chu a bel that ani chuan ani hnu a hri chu a trai lo chuan in chu a thianghlim tih puithiam in a puang ngang hri chu a kian tawh awangin in thenna tur chuan sava pahnih leh sidar thing leh lazai sen leh husawp ek angang sava pakhat chu hlum belah luitui chungah a tal anga tin sidar thing leh husawp leh lazai sen leh sava nung chu la anga sava talh tak thi sen leh luituiah chuan an him anga in chu vawi sarih a thiang tin in chu sava thi sen te luitui te sava nung te sidar thing te husawp te lazai sen te leh lazai sen te chuan a thian ang sava nung erawh chu khua atangin ramah a thlawh chhuah tir tur ani chutiang chuan in tan chuan in remna siam anga tichuan a lo thianghlim tawh ang hei hi phar hri chitin reng leh pungpuliah chung sanga dan chu ani puana phar awm leh ina mi te pawng te khir te ball chung changah te pawh a thianghlim loh lai leh a thianghlim lai kawh hmuhna turin hei hi par chung changa dan chu ani tiin a thu thianghlim kan tih rik te lalpan kan za vai atan mai min som sak leh theuh ro se.